Kan rama kan thing leh mau, kan lui dung, kan ramsa, kan nungcha te zawng zawng pawh hi thlamuang takin awm rawh se. Hemi hi a dimdawi thei ang bera kan enkawl a tha a, zpm sorkarna hnuaiah chuan lui sangha te pawh thlamuang takin awm teh se. Aw le, ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Ka thianpa hi Police Department ah fourth grade a ni a, Ardali in a awm a, a hna ber chu na awm a ni. Holiday a chawl bawk si lo, extra pay a la bawk si lo a, Hei hi dan reng em ni? Han complain ngam a ni si lo. Kan sorkar dikna duhtu hian Ardali ten an tih tur chin hi tarlang thei se, sal chhawr ang maia an nupui fanaute thlenga enkawl te hi dan hian a phut em ni le? By RL Lunglei South. Chibai vek ule, kan ram enkawl tura kan thlan chhuah ten inthlan hmaa ram an hruai dan tur an sawi chu a taka kalpui an tum dan tur tun session ah hian Zoram mipuiin kan lo ngaichang thup a, kan bengkhawn hlawm hle a ni. Sawi mai a ni tawh lova, a tak ram a thleng em tih kan lo ngaichang a ni ber mai. Kan ram mipui zawng zawng huap zo ber tur thlai thar leina budget a dah a ni ta ngei e. Amaherawh chu leiba kan ngah vangin kum khat chhung insawhnghehna leh inrenchemna hun hman a nih dawn avangin tam erawh dah theih a la ni thei lo tih kan hria a ni. Sorkar kal tawh te tih theih loh chu an ti thei ngei tih kan hmu a ni. Eptu lam te pawhin ram tana tha turah chuan kan thlawp zel dawn an ti a. A lawmawm viau laiin an tih thei loh an rawn tih tak zelna erawhin mualpho thlak an tih nge? Chinpawr dan an dapin tih mualpho dan an dap ngar ngar tih hriat theih a ni. Entir nan Chief Minister-in hna hmanhmawh thlak takah ngaiin restricted tender-in hna pahnih an pek thu House-ah a tarlang a, nimahsela he tender-ah hian Thil fel hlelh a awm tih hriat avangin cancel a niin open tender-a tih a nih leh thu Chief Minister-in House-a a sawi leh thu chu eptu lam chuan House zahawmna tih bawrhbanna ang maia rawn sawiin a tih chu titlang thin turin an rawn sawi chhuak ta hial a nih kha. He eptu leader hian Chief Minister leh House zahawmna humhalh lam ai mahin restricted tender hi titlang ngei sela, beihlenna tur an neih dawn avangin an ui em em tih hi kan hmuhpui a, chu mai ni lovin an hotupa restricted tender avanga mualpho ta hliahkhuhna tur a nih dawn avangin restricted tender cancel a nih hi Pawi an ti ngawih ngawih tih hi kan lo hrethiam ve asin. He eptu lam, sorkar kal liam chiah te rilru put hmang hi chu Zoram mipui hian kan hrechiang thawkhat a ni. Tha an tih hi tha an ti tak tak lo va, tha lo an tih hi tha an tih zawk a ni fo a ni. Chinghne beram vun chhin ching dik tak an nih thu hi kan hre bel viau tawh a ni. Chuvangin eptu lam hi chuan sorkar tha leh kan ram tana tha aiin An party sorkar leh vat hi an duh zawk tih hi an chalah a inziak kuau a ni. By L Ramhmangaiha. Tualthah thu hriat a ni ta fo mai. Khawchhak lam mi an rawn tam hnu hian tualthah thu hriat a ni ta fo mai. Raltlan te hi enthlak that bik ni fo se. Tin, mi thah hi a nawlsam bik mang e. Ruihhlo ngai, a leina nei zo lo hovin pawisa an mamawh avangin mi thah an pawisa lo niin a lang bawk. Police zan duty an awm lo te hi zpm sorkar hian ngaihtuah tel teh se. Congress leh mnf sorkar lah khan heti lamah hian eng an ti si lo. By Zopa. Kan Mizo hmeichhe zingah mahni Mizo pui leh hmeichhiat pui rapthlak tak maia inthahna thleng ta mai hi mak leh rilru thawng a va tling teh reng ve le. Hnam leh sakhua ngaihtuah chuan a zahthlakin mualphona tawp khawk a tling. Hetianga tualthahna hi a thleng chhun leh a tawpna ni mawlh teh se. RK Sanga. Pu Editor chibai le, ka vei zawng tlem tal ka han thai lang ve ange. Zpm sorkar hi tun ang zela a kal chhoh chuan Mizoram tan bung thar kaina a ni ngei ang. Mihring ve tho an nih vangin an sawi leh an intiam ang diak diakin tun maiah chuan an intiamna thenkhat an tihhlawhtlin theih a beisei awm lo. Zpm ka duh ve em em na pakhat chu Inthlan campaign a an au hla hi an sorkar hnuah pawh an la aupui chhunzawm zel hi a ni. A taka eiruk do te, ruihhlo do te a hma an la nghal hi a ropui ka ti. Pu Editor, Home Guard te dinhmun ka hriat ang angin ka lo thawh ve teh ang. Mizoram Home Guard te hi sorkar hian a chhawr tangkai khawp a, darkar 24 duty in hmun pawimawh tak takah te an duty ve mek a ni. Ka hriat ve chin a an duty na te chu attached to traffic police ah te, MRP hna te thlenga pawh an ni. Tun hma deuh kha chuan Excise hna te thlengin an thawk ve thin. State election lo awm se, mla election emaw, MP election ah pawh ni se, Police ang tho a chhawr an ni. Darkar 24 duty uniform ha ve tho ni si hian an welfare a chhe em em a, pension an nei lova, over age an ti mai a, kum 60 an tlin hunah An mai par thlawn hmiah a, dinchhuahpuina tham ni si lovin an service ve laia an hlawh atanga tlem tlema an thawhkhawm sum tlem te an chhuahpui ve thin. Heng te hi sorkar hian umzui ve se ka lo tihpui ve thin. Kum 25 service tawh leh nimina lut thar, new recruit te hlawh zat a inang reng a, heng te hi Pu Duama sorkar hian hma laksak ngei se a tha hle ang. Volunteers Union an din ve a, Pu Duhawma a sorkar hma khan an Union Adviser ah an dah hial a ni awm e. Tunah an Adviser ni thin a lo sorkar takah chuan hmasawnna kawngah beiseina sang tak te pawh an nei hial a ni. An basic pay atanga 1% increment tal sorkar hian siam sak se, sorkar hian Home Guard te hi dinhmun tha zawkah hlangkai mawlh rawh se. Goretti pa. Mizo te hi kan mak ve hrim hrim a ni awm mang e ka ti deuh thin. Sawhthing kan ching a, a hralhna mumal a awm thin loh avangin kan mang angin kan bei a dawng thin a, tunah lem kg ah cheng sawmrukin an lei duh reng a, tuman hralh lah chu an tum lo emaw ni. Cho pawh an awm mang lova, a chi tur atana lei duh ho pawhin lei tur kan hmu zo mang lo chu a nih hi le. Keini pawhin a chi lei tur kan zawng ngat ngat a, a tawp a tawpah mangan thil thuah a ta min a pawlh chhe zet mai le, ningnawi ni awm tak kan lei ve ta tawk a, kan induhsak loh zia a lang hlein ka hria. Keini ta ila, sawhthing hralh tur nei ta ila, sorkar rate kg ah cheng sawm ngai emaw, a aia to hret a nih phawt chuan a chi atana duhtu na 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 chu ka pe zo vek phalin ka ring. Kezia cheng 50 sorkar rate hi tha tawk hle a ka ngai a, a chi atan cheng 70 pawhin a tak hrisel tha lei tur kan han hmu zo mang lo hi chu mak ka ti khawp mai. Duam chin tawk kan neih loh mai bakah induhsakna hi sum lamah hi chuan kan nei lo hlein ka hria. Eng nge in ngaih ve dan le? Si Chawngthanzama. Pu Editor chibai le, Sorkar hnathawk leh a hnuaia eizawng te hian mipui tana thawk an ni tih an inhre duh lova. Hei Siaha khawpui veng thenkhat retailer te chuan vawiin thlengin an la buk tling duh lova, pawisa erawh a kim lo chuan an la duh bawk si lo. Chu mai a ni lo, an duh hun hunah an sem a, A duh chuan nilengin an sem a, vawiin bak ka sem dawn loh an ti leh mai a, ruihhlo ngai leh fihlim lo te ngai thei miah lo. Veng chhung atanga hnawt chhuak hmiah hmiah thin NGO te lah chuan hma an la ngam der si lo. Inkhawmpui ka kal dawn, tun karah ka sem hman dawn lo va, khawngaih takin veng mipui ten min lo hrethiam hram teh u tia hnekin ka sem dawn lo, in lak hman loh chuan thlaliah la mai ru an ti mai zel bawk a. Mipui avanga he hna hi thawk an nih tih hi an inhre duh lo reng reng a, a mak ngawt mai. Mnf hun laia duhsakna avanga retailer hna an thawh tir te kha an ni a, hahthlak tak a ni. Bai Kamrula. Zoram mipui au aw vul zel rawh se. Pu Editor, kan ram leh hnam tan hei hi ka han sawi ve leh teh ang. Party ruihchilh ve lo, kan ram leh hnam thinlung taka veitu zawng zawng te hi chuan duh taka kan thlan zpm sorkar thar hi an thla vang hauh rih hi kan tih tur a la niin ka hria. A chhan chu hei hi a ni. Mipuite min tiamna kalphung thar hmanga an policy tih hlawhtlin ngei tumin an thawk tan chauh a ni a, tunah rih hi chuan beisei an la ti sang hle a ni. Pathian ni lovin mihring ve tho, chak lohna nei ve tho te an ni a, politics-a inchirhthehna ang chi ni lovin kan ram leh hnam hma hun atana thurawn te pein tun hma zawnga sorkarna lo chelh tawh te kan lo tawngtai pui tawh thin ang tho khan Pathian ṭih tak chunga dikna te, rinawmna te, huaisenna te, taihmakna te nena rorelna dik an kalpui zel theih nan zpm sorkar thar pawh hi i tawngtai pui zel ang u tiin Zofate ka han ngen cheu a ni e. Zama hmar Pakhuangte. Aw le, tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh phawt sela, a ngaihnawm thin khawp mai. Tunlai chu tlang hrileng ka kai ve tlat mai a, thu chhiar a har duh khawp mai. Min lo hriatthiam hram hram ka ngen e.